ole chi bai le vekule voin hi July ni li zertom ni sa ni le som ni panga ni a ton chuma kan video tur chu no pang kum riat mi pong swal ani chung changa hei case engma fu hlei theilowa kan tum danang phong kanom thei me lova tin achan chu omzia chu dai khal tu he no pang ke sung sanga hiam in rol hi thuk takin an omani chu chu kan ria tu tengen ni ti po kan ria tu nge min lo dai khal chin ti po kan ria ngate police te CWC lamte ngate MHP lamte ngate malak na vom hlei theilo ve nang ni pon ngate accuse ming te chu ron tar longulan veng ming te ron soi te chu ti kha atam mai ni amai ro chu mi pui lam ten kan riat nga ya chu thil hi dan te na om ve a tin he tilaya a thil swal ti tu te lo tar chuangin an veng ming te lo ti chuak rengot taila thil poi thil tam tak thil ni lo tur thil ni dan tur akal dan tur angin thil akal lo thei tlat chuwang chuan tun chuma hian lo in sum sham shamila ma kan son zela malam kan kal zela kan pen zela atop kheng rat in kan peidon ani chuwang chuan tun chuma po kan video ngai kha khau tur hi ei chhoi sen tak kan social activist cha pithel mai nere kan call record ngai thang pithel ma chi bai chi bai hei nili ani nga na ni tain ka ria video kan handa ta lo wang a chuanin ton lai kan ten ber poimo no pang kumriat mi pong sol so sanga malak na tin nge in nei chho dan te le langmana is duang chi mi poiten hai kan ha vel na sata kai mala ma po min non nor ve reng thawa than khat thai chuanin mai ro chu mal ber tu te khain nia khami nili borvel chung khan nge thil kal dan thil thar te omem thu thar te omem te kha nangman a chu le thai tiang khan han soi tok meila khatiamo mo in balak na thar ti khan ya hetia kan socialize ta ka chuanin mi pui te lam zok ma khan min lo ma hlel zia te po kan seta I englo a ma sa in kha justice for hey 8 years old ti vel ang group te kha kan nei mai ta mo kan siam chin mai ta I khang te po kha a join du tang kha chuan wa cha pa khan a join theyamo chuan malak na ma han lak hi asak ang reng khop maya ti mai lama se amma amma kum atir kum vel ai chuan ma chu kan son chuan kan in sia amo ti chuan no te ni kan ti te po an chung kwan u nau khan tangrual em to tu na an ma ni an mo nu lama tang chung ko khat apapu ya te mo apapu ya nu pui fanau te ho lo in rol ve reng ti lo hi chu midang chuan an chan thap to an veng chung poin an dik na zong an se to ano te ni te lam khamo chu an ni te poin CWC lampang te po an handora tiang chuan an ni poin thatak in an lo dong songa CWC lampang poin a mai ro chu kan sia tur chu CWC lampang kha chuan an nau pang protect lampang chau kha an khoi kha alo ni deu ta mo kha an ma ani bok ta chuanin khati lai ka ra khan CWC a po an investigator iti mayang kha ber kha an investigator khanin khami kan bula ngei po asoya ke man karon investigator khang hun lai khan atita ni kum hasa mo ti chuan kan se chiang bal ta investigate tu po amai ro chu kha investigate tu khan an neighbor mo hei thenom khoveng le an mani ani te u nau hawa investigate ta lo chuan heta nge an mani kal tu te an chung te mo an mani te boy tu te mayang kha mi te thu hla hlir kha lo la in kha mi wrong information kha alo them ta ni tu CWC a khang awanga MHP te kalkong po kha chep ta vek ani ta ni pa a khan mo khatiang thil kha alo ni do awang khanin le makati chu hemi apapuya nu pui fanau te hi thil ril tak in phor chuak tur hi an ngai ngam lawa an thei pato pin dai khal tumin an che top mai ni ukil te pon an roi ni om takanian mo nu te nen han mo an mo nu te pom makati na chu apasal boral to te in chunga apasala u nge nu le pa ai o kianga om reng chunga nge
dau char mai hi mak hi ka ti em mai mo I ti chuan an ma ni dai khal tu te an chung te nen chuan tang ko pin tiang khan chet kan lak ve piang in an chuak ve zat mai ni mo I khang kha eng tin nge an lo siat zel ti ero kha chu kan shele zel thau ke ma ni khan mo I ta chuan CWC lampang puin ni e an lo dong sung thakhop maya an u nau ho te an chung ko ho kha an han kala ke chu ka panu dam lo na thil lawang khanin ka zui man talawa kal ve tum ring kha kan ya mo I ta chuanin I nya wrong information CWC a investigator bera khanin alo pe ka wanga an ni po in thil kal dan dik lo kha lo mu dik lo lak lo te po an ni ve nge kha nga kha chuanin an dem ka ti chi ala va investigator te an fair hi apoi mo a hetia nga chuan mo I ta chuanin I enge engtin zel nge an ni chuan ngai dan an siam don chu tuna hian kan la shelo ta akal chu an han kal to a I an lo dong song tha em an ni pon mo I khatiang din hun kha ni ta chuan I khami a investigator a phei chu no te ni I thian kom thin a school a local pui thin nu ani chu mo CWC investigator kha he no te chung changa khan mo I khatiang kha ni ta chuanin eng lo an ni po chuan amak ka ti hle mai I kan u nawa te kan chung kwa ke mani familia te kan then om khowenga te ni lawa I lo investigate hi I adik takin investigation hi I tinon le la chu I report lut le theila kan du khop mai te po awati nge in thian ngam tlak thil thuwa mo I khang te kha ni ta chuan ani chuanin I ke ma ringot min pu a ke ma vek kan ni lo in do chuan child protection lama khan zo to an ti a he kan kal do na child protection po an how to ber hi I ka beto a ka be vek to a phone a tangin chu mi kha mi te chuan min dai khala ama e ro chu thu dik keng tu zo kan ni a MHP te nen hian I chu min lo ngai poi mo sak ula I min dai khal tu te hian min ron tlan khal le ngei po kan ringa kan ti atuna an vir le to amo I chuanin min dai khal tu te an oma hetiang hian in evidence te po ke ni chuan kan kola kan nei veka chung chu I lo kan so thei veka ka ti ni chuan doctor prescription I doctor rin pui 7 day mi khu doctor thazet mai khu gai ni khu mo I khang tiang tak te po kha kan nei a ti in I ka soi ani chu chuanin an how to chuanin child protection lampang chuan ani ing lo chu mini a chuanin local don ya tia ma se local ru ati ni a khan ke ma ni kha ka panu kha I damdoi ina a oma wang khan I pail zai te ni wang khan mo I ka man lo thu kha ka va phone le ni chu okay ni po he chia to na thila te kan buai ri office ka lakal lawa mi ron te chu ti chu I rim chang na sabira ti mayang o ka tia mo ka tiang khan kanin thla ni a I ti chuan khatia anin pu kwala khami CWC investigator ina I indu le child protection a zo to ke ma vek kan ni lo aron ti kha he kan nei veka a copy mo I khata khanin I child protection po chuan eng thu te reng nge an lo sha ti te po chu kan se chho zel tura nga I la I ti chuan MHP lampang hi I an kowa I ang lau kan case ayo ten mo ta chuanin vo in lama an kova ta chuanin I an ni po in thatakin an lo dong song ta a vo in lama chuan ti mai te ang I kha ama e ro chu I ange hey investigation ano te a kha I ti non le khan dil top mai ni MHP te I omlai nge in mo I ke kha chu I soitel po ka ngai lo he no te case atlang theina ni pho chuanin ke chu min kan bor ro ka ti ni chu MHP bula po mo ma ro chu engkim I thu ho lam kal lam kha kanin sil ton vekta an ni ne khan kan tho ho wa tul se wang khan ti chuanin
an vakal tan ni pon thata kan lo don son rual khan ke ma hi hetia social media ka ron tong thin hi an thina khei khop ti ka sia CWC lama po an lo ti kan delete ti rangen ti rual khan investigation an lak na vela wrong information te atama wang khanin no te ni te lampang ho po in delete lawang ti khan thutluk nan ron sia matin anin delete so an ron ti thei po kan ni chia lo no te ni te khan mo chan chu mi in min ron pun to ani chuan ke ma hi min ron puna ma ka lak pui to ani chuan an thu pek in ka om ngai lawa an mani thu pek tur kan ni lawa ke man thu ka pe jok tur ani isha thla me ma victims khamo chung te kha chu social media ka au hi chu ke ma thu nei na iti me yang ke ma thu ang te ani ne na kan thut luk na ati kan ni mo kha ti su ti ro min ti thei kha me chi pen pi pon ani lawa ke ma raitin mo ke man aleng vek ani kha nga socialize te kan publicize te kha rem vek ani ka du chuan chanchin bua po ka chhuat tir thei ka du chuan press meet po ka ko thei mo tiang khan NGO po tho puya so min ka du chuan kong zo tur po in ka ti thei ke ma khan mo ma se khang zong khala ti ri lo photang ka ti ani tu na hian khatiang kha ani ta delete ani lo pon no te ti mwal pho na ang lampang te an tor thei na tur ang chi te hi chu thleng lo se an lo ti ta chuan he kan delete tir lo zel ri chu ani ta mo khang te kha alo nia police po chuanin kan hming te no te hming te alo soi palange an lo ti a vo ina po khatiang ang khopa mol mang tura min da hi kan nui te pon ti za a soi tu te khan an hming ka soi an hlau lu tu khi si akal tlang lo chuan kan la ti don tho public in kong zo nge kan ti dona kha kan in bereng to tu na hian mo kong zo nge kan ti dona police station kan va au don nge kha ka shelawa an ami pui nol pui angin kha ruang man na kan nei lok sa ni to katiang tu na hian rei kan ngak thei to lo a rei lu tuk to he no te case hi mo investigate chung hi a rei lu tuk to a chua hi an hlau ni berin ka she to amo chu wang chuan khatia mi pui kan in pun khom a tul huna chuan ze pa don lo a case ai o masa te ani na sa tak maya lo au khum tu te zong ming kha kan puang piap dona ti chuanin chu ba ka chuanin no te nu ming po hi accuse ani tel to wangin kan puang tel bokanga chuan a dai khal tu te chung kwa no te ni papuyan nu pui fanau te ming po kan soi chuak vek to dona ta chuan tu na po hian FIR hi mitam tak police lama kan chan te kan chung te pon aniang chu mingin kaltir to zok la chi ming chuan kha le chen lo kal to tiang hi tun thi in la thlenga ni si amin ti ni ma ro chu ke chuan in chi ming kha lan ni zel ma se poi ka ti lawa khalai kha thil buai thak mai oma ke ma chuan ti ila hlau ka nei lawani mo hlau ka nei lo reng a dai khal tu te ming zong hi eng accuse zinga khan ka ziak tel to don an min ani chu mo ke ma chuan ka pinga FIR lo ni ta se ta chuan eng lo no te ni ke zen te chung kwa an nu fa ho chu an hing ka ziak tel vek don accuse zinga khan mo ke ma hian FIR thar don tai la ka ti na ni chu chu athiang boka ani reng boka evidence po soi nom du tu mo evidence po soi nom du tu he pok so ke serious lu tu khup bo tu ma thil dang lo zep ve chen tu te chung ko ming hi accuse ringa hian ka tel don chiang lu tuk chu ani top mayam mo khang kha ani wangin tu na po a public anga khatia in pun khom te kong zo nge kan ti dona police ko to la kan va au don nge khami kha chu hei kan la rel
don chawa iti mayang I tho pui ka som cheu to adun ha hian I chu khami kan ti ni chuan tu hming ma kha kan zep don lo he case kal pui thadu lo tu te hming zong le doctor hming le I kan kong min dai khal tu te hming hi puan chwa ni vek to don I chu ta chuanin chu hun chu a thlen lo sam ero ka be se ya I tlem kan han hak le de tanga ma se rei tak chu kan hak thei to don lo a chan chu I ani te tan po I chung ko khata an che nga ni khat lek po a rei lutuk a she om lutuk to mo I khang kha kan siat apoi mo atin I ani an lo mo pu na zong te do ta an lo ti na zong te po hi ani na taka chuanin ani zo khianin za ngai em lo se chuan ni te ho hian I FIR an the lut let dei to theya ma ro chu an ni chuan chung te ti in ti khan an la ti chang ta khatiang kha I kan bo ruak chu ania a san pa in tu ma accuse mane mo tu ma kha police lamin han man de I om lo sim mai po hi alung oi thak to lawa kan MHP te po ton tum chu an chang na khop mai mo I ta chuan a ma po nan chang na la ve ka ti na ni lavin tun tu ma hian I hei ke ka lo tel bel bok nen khan I kanin phur chwa tlang I te ang thu dik lama kan chang tlang boka mo I an ni pon chang na khop maya atop thleng in a chul chen kan kalang an ti top to mai ni mo I khatiang khan kan tum a ro tlanga I ton chu mai chuanin sut tlang lo hi kan tum to lo bura ni top mai ni eng ang pon min dai khal tu te hian thu te sep mangin min ron be ro se mo I ani te po hei min be na thu te po nep sot lutuk ke ma thleng min ron be to ma se ke chu min ron ti lutuk chia lo na I rin hlel thei tu rin thil chu an lo soi thin ke ma chung chang po ka se chiang amo I chu wangin I khatiang khan ke hi min lo ti ve du su se ti kha I kan soi du boka no te ni dai khal tu te ho khan mo I chu wang chuan kan khe si a bwai thak maya I alawin rolate I abul bera chuan ka soyang khanin he ta doctor lampang te ania I an chung te na senior te po pension te pon lo oma khanga tanga thil kal kwal chho ani ang ti te po ka ngai to a chang phei chuan an phame moni te na te ka nei ni chumo I khatiang khop khan min vir khal na sa a kan kal to na hnuwa SP a te po I mu ve re ngang tu na I tia case kan thar tho le te hi alo she ve lo te po va she ve re ngi la kan te ma se chu po chu oi a ma de khan an lo kal vek to kan kal hnuwa pon kal le tiang khop chuan an tai ma dot ringot khatianga I mi tai ma mo dot thu soi tur ringot a vak char pe ma nom chuang ke ni thu dik tran tu te chu enga nge mo kan zambi kang le ti na kha MHP ho nen chang kan nei rual ta thap ani chu tu na hian mo beidon kan tum to lavatin MHP meu NGO meu thu le hla zawk ngai thalo a khatianga I kan police te kan CWC te po in I amasa case an lo kalpui ka telve ma to po in enga tinge adai khal tu te thu le hla ringot kha an lo ngai thak saka an lo pom mai a he case ho lam dewa tia an lo ti mai ti hi I ka ngai tua na sa ni chu ke ma pon mo a chan chu veng khat NGO ve meu chuan tu na no te ni te hi an tran ngur lo an a then pe chuan an siat than po ni lo no te ni te hi veng khat ma ni se an anum na te lo in hlata section sang an lo oma mo khatiang ani wang khan no te ni te la man chang ti do ni la I a then pe chuan chu an siat ngai mang bar lo chu ral siat ti ba kin bo I khatiang te kha lo ni a no te ni an chan wang ani lo an veng chung a thil thleng ani awangin thu dik an zonga an ti tur an ti a enga tinge MHP thu le hla zel po an lo ngai chan lo ti te kha ka ngai tua mai amo I mak hi ka ti lu tu ka adai khal tu te hian sum tam tak hi I an the chhuak ke mi ti na te hi ka nei rum ani chumo I amai ro chu tun tum chu I beidon kan tum lo chin chhuak kan tum nge top ringot mai ni mo ni voina MHP lam khan vakal ta ta chuan enge ne police lam chong kan lo ko le chuan ti nge atila ya khan enge nin biak dana
nya khami kha no te kha exam non le emo ani lo poin hemi doctor rin pui prescription hi min rin sak mai ro ma po khongai thla kom to a thil dik tak ani sia ti khanin enge mo zok zok kha ani lo chuang ke mani hriat pui na in anu tel lovin mo anu po tel ma se mhp tel to ro se anu nen chawa ko to lovin ti khan mhp te ani te ho tel vek na hnuaya khan exam non kha an dil ta chuanin kha mi exam non to le tur po khan ke mani doctor du kha kan thlang don nge ni kha eng lo chu lampang chu an ron soi an lo soi ta khan eng po ni se heng te hi kan ho tu te nen kan han soi ho wangan te kan ho tu te nan siat ve te phot te nga yan ti ta khesa yo tak kha chu bo ina adam sam lo wangin hani loka chat ten to wang khan angai pui mo to sia kan khesa yo thar khan mo khesa yo pang ngai po ni lawa o si ania a khoi tur po ni chia lo rwalin nau te ni kha a khonga ya lai nat ve em awang khan kan khoyang ye tia ma khan mo khatyang khan ni ta chuan ama ai o dangin nan lo khoi ta ti chuan an ni chuan in thatakin an lo dong songa ti chuan an statement te an lo la ve ve MHCPI o vakal te kha sang ve ve in mo chu hei han ra tha achwa tura kan ngaya mi pui lampon min support a nia nang mani wanga chak kan ni na te po hi a oma le lam zong chuanin nang nin in lo tang lut to ka he nau te ta na nge in tang lut to ka mi swal man chuang ni se in lo do na o do tho lut tuk mai te kha kan siat mai mia lawa chu ti rwal chuan engkim hian dan kal hmang aneya ama ero chu kan soi to ang chuan tun tha chung ang te chu atoi bera ngak le la sei bera po niang chu han ngak le lokila abak kha chu a har sa to don ani akhiu sen man lo chuan tuna ka biak lok sa tho pui te tur ho pol ho hi mo tiang te nen khan kan re langa kan chebon viau mai thei kong zo nge kan ti dona khata khanin poi ka ti chu he ani dai khal tu te akezen te nge apa pui fa te nge ho anu pui fa nau te ho mo heng te po in enge lo dai khal reng to lo se thamai tur hi ania ani kong hi dal to lo se chung kwan tang ho vek to a tu na an ma ni chung kwa che in he an mo nu hi an la pui ani chu mo ta chuanin ani na taka chuan ke po in ka ti ni ani he na chuan enge khatianga lam tang lawa nang ma do reng tu te khatiang kha ilakol ringa tul to na khati khop khan in chung kwa in tang ho to a da chuak to mai to che u du chuan an zuyanga du le ama tan tu te papu ya te bula te po chuan om thla se la chung ko khata chen reng te chu te kati rum to zo ka ni chu mo ke ma khan khatiang te khan ni ta an ti mak ka ti em na chu an chung te dang an family hwal ho hi an tam ta mo an rual an hung lut tuk ta chung ko hung kan ni ta khata khan an chung te dang reng a po anin rol pe lut tuk ro thila khan ni se thiamim to na nau te case a po nau te case kan buai pui ni na nang ke pon ka du ai thui ka siat pha I se thiamim an buai na salut tuk hi achan chu an ma ni a hian thil in lai lang poi tu ra om sia itin top mayang mo an kha no te case kha akal tlang chuan an mo nu lam kha an tran lo le thu chuan enge mo an ma ni dik lo na puak chuak tur hi atam lu tu ka khami kha an ngai ngam lawa an lo rol ve chen ani kha ro lam pang kha mo ani hi rowa pakhat ma ina buai lawa he nau te tan ngor hian he takin adinga heile chen hi mo yang chuanin a beidon to pa ke min ron pun ve top kha ni ta chuanin kan theina asang chu ka tin na lo na ma se pha kang tok to ka pui chu pathian mingin a tu la ni hi ka tia mo
chu wanga pui chu kania I ke chu eng ang poin adai khal tu ten ten na sat zo po le run lui zel du chi kha kania ti mayang thu dika ka din miaw wangin I ka hlau chete ei lawan ni chung kwa khamo I chu wang chuan chu ka soi to ang chuan in mi pui lam po khan lo sia ula in tel du ni te phei kha chuan a then phei gan I phone number te kharon da ula du le WhatsApp group te po kharon join ta ula ti chuan in I tuna hian accuse man an ni le lok lo chuan in accuse ming te doctor ming te he case IO masa te adai khal tu te ming zong zong nen kan puang dum dumang mi puya mai kin mo chu kan malak tum dan ani ti khamin lo shat sak ula ka du ni chu